Pathian thu thianghlim chhiarin ni lo ngaithla ang u. Ṭah hla, Jeremia ṭah hla, Bungthum, Ṭah hla bungthum, chang 31 aṭanga 41 thu hi chhiarin i lo ngaithla ang u. Lalpa chuan kumkhuain a pauh a paih bo dawn si lo va, ti lungngai mah sela a zahngaihna nasa tak avangin a la khawngaih dawn a ni. Mihring fate tih hrehawm leh tih vui hi a duh zawng a ni si lo. A ti chinte hi chhiar zawk mai ila. A dang hi chu ka tawngkamin ka chhunzawm dawn nia. Chang 30 kha 33 thleng kha tawk sela chuan tawngkam a han sawi lan te pawh ka nei dawn a. Psalm 84, Psalm 84 chang li atanga chang sarih. Psalm 84 chang li atanga chang sarih. I ina awmte chuan i ngathawl e, nang chu an fak fo ang che. Nangmah a chakna nei mi chu a i ngathawl e, a thinlung a zai awn panna lam lian awmna chu. Ṭahna ruam chu an zawhin tui hnahawmna te an siam ṭhin a, a ni ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin. Chakna atangin chak leh zualnaah an kal thin a, Zion-ah Pathian hmaah chuan an inlan theuh thin. Tia ni, hmun danga mi han chhiar leh ka duh a, Korinthon hnih bung 12, Korinthon hnih bung 12. Chang sarih atanga chang sawm thu hi Korinth hnih bung 12. Tin, hriatina te chuan nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa ah hling mi pe a ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngaihlu lutuk dah ang e. Chumi chungchang thuah chuan mi kian san theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a, tin ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna ah asin tih famkimin a awm ni a ti ta a. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista vangin chak lohna ah te, chhiatna ah te, nek sawrna ah te, tih duh dahna ah te, hnawh chemna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak lo apiangin a ni, ka chak thin ni, tih a ni. Pathianin a thu Kohhran ho tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zanin kan thuah hian thupui tur a tam khawp mai a, amaherawh chu tihian kan ti deuh duah a, a thupui atang hian a thu kan han hril ta a, thupui kha a kawk em? Thupui a rawn siam a nih chuan a thu lak chhuah khan thupui a kawk em, thupui a lut em, eng chu nge a topic chu tih kha kan lo ngaihtuah ang a. Ṭahna ruam atanga tui hna beisei Ṭahna ruam atanga tui hna awplik beiseina thar. A kawr ruama a kanate chhungkua an den hlum khan a kawr ruam chu beiseina kawngka tih a ni. Thihna hmun atang zelin nunna hi a awm a ni a. Pre-camping in kan thawi hmasa leh ang a, tin kan speaker tur kha tlaiah min rawn phone a. Pathian zara dam chuan naktuk zingah Dar nga ah sazep atangin an rawn chhuak ang a, Champhai kha tluang taka an kal chuan darkar hnih kal a ni a, Pathianin rematia kan dam chuan tlai dar thum leh chanve chuan rawn thlen hman kan beisei e, a ti a. kan lo tawngtai pui thiam nan chu chu boruak a nia. Kei hi chu Kohhran Committee naktuk tlaia zanriah kil ve tura min sawm pawh kha ka lawm a, mahse ka rawn lang lo ange, ka lan loh kha tha hrih ang. Ka naute ten khitah an eng lo anga ka dip ang tih ka hlau. Dam tein kan awm anga ka la rawn chhim ve ang chu Pathian zara dam chuan kha kha ka rilru a ni. Awle! Eden huan a inlun hmasa lawk teh ang ka ti deuh a. Sual, tunlaia sual kan tih tlangpui hi tihsual, tualthah, rukruk, uire, mi suam, mahni intihlum, overdose a thih, Kha kha sual langsar nasa taka tunlai kan pho chhuah. Mahni inzuar, nei inang, inneih, lesbian, maw, gay, heng hi sual ber niin kan ngai tlangpui ang tih ka hlauh vang. Pathianin Eden huana mihring a siam a, a dah khan a enkawl leh a veng turin a dah ta a, a ti a. Enkawl leh vengtu tur ni si khan Pathianin a siam ropui em em mai a, mihringte hi tin kan tlan puat puat dawn ang a, eh. Ransa te rannung te nunna ang lo nei kan ni a. Lei a vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu mi nung a lo ni ta a tih nunna an ti a ni theologian ho chuan. Mihring chu ama nunna ngeiin a ti nung ta a. Tah khan Eden huan chhak lamah Edenah huan a siam a, a ti a Bible chuan. Enkawl hna, thil siam zawng zawng ven hna, thuneihna ropui tak authority a pe a ni. A ropui em em mai ni mihring hi. Sual kan sawi dawn chuan kan thawi zeuh duh chu. Tihsual hi kan paih lo va, tihsual siamtu pian ken sual Pastor Saikhuma, Pi Siluri pain ka pianpui nungchang min ti mualphotu pianpui nungchang rui te, ngaih te, thah te, ruk te, khawlohna zawng zawng hi kan pian rual a piang vek. Mihring chhung nung atanga lo chhuak a ni tih hi hre thar ila ka duh em em a ni. Chu chu pian ken sual nihna sual a ni a, engtiang a lo awm ngawt nge? Pathianin enkawl leh vengtua a ni chu Pathian ai hnuai deuh chawiin a siam a, ropuina leh chawimawina a khum tir a. A, Ezekiel-a phei chuan. Eden huan hmasa a chul hma khan meiling anga vam hiam Eden huanah rangkachak leh tangkarua te berul lung te bedawlak lung te awmna ka chen tir che a, i ropuina avangin i lo chapo ta a, a ti Ezekiela mi hi mihringah khan kan puh thei ang. Tah chuan, Nang chu vengtu cherub hriak thi ni Pathian tlang thianghlimah ka awm tir chia, meiva miang lung zingah i leng i tha famkim siam a i awm nia ta. Nangmah khawlohna a awm hma reng zawng, a ti a ni. Chuti khawpa ropuia dah chu Eden huan enkawl leh veng tura dah khan enge ni sual chu mihringin Pathian tum a thelh ta a. Mihringin Pathian tum a thelh a, chuvang chuan an na em em a ni Pathian hi. An na ngawih ngawih a, a siamtu biak aiin a siam a, chuvein a rawn an bawl ta zawk a, thizia reng an ni Bible ah tih kha. A siamtu tlanbo sanin mihringin Pathian tum a thelh a ni. Chu chu Eden huan a bawhchhiatna. Tun hun thleng hian kan nihna sual chu thuah chuan i lo piang tawh ni mai thei. Thlarau Thianghlim pawlna pawh tam tak kan dawng e. Kan nitin zantin nunah hian Pathian lawm zawng tam tak ti mah ila, keimahni hmanga Lalpan a tum hi. kan la thelh fo a, kan thelh leh thin a. Amaherawhchu nichina kan rawn chhiar, ṭahla kan chhiar ang khan mihringte tihnat hi Lalpa duh dan a ni lo va, tihdam hi a duh ngawih ngawih a ni. Zana ka sawi hi la common lo vawi khat mah. Sual a tlukna bul chu camping ah vawi duai lo ka sawi tawh a, he thu tak hi ka la luh chilh ngai lo. Hallelujah Pathian chu ropui rawh se. Tun thleng hian nangmah leh keimah Lalpana thil tum hi kan la thelh a nih chuan amah tivuiin ka inkhawm ang a, amah tivuiin ka lam ang a tih kha thil awm thei a ni. Lalpa tum kan la thelh zel em? Tih kha kan ngaihtuah dawn a ni. Chuvang chuan enge ni kan inkhawm kai hruaituina min rawn chhiarpui kha. Chuvangin unaute u bat kan nei Pathian fa ni tawh te. Tisa dana awm turin tisa laka ni lo va, tisa dana inawm chuan inthi ngei tur a ni. Amaherawh chu taksa thil tih te thlarau a intihlum thin chuan in nung ang. He ka pianpui ka tisa na dan hi keima lamah a ral a ni lo va, a ralna chu Krista ah kraws ah a ral a ni a. Engvangin nge anchhe dawng thing kraws hi min an ngainat ngawih ngawih? Mi anchhe dawng te thihna mi rap em em Jerusalem kul pawn lama mi anchhe dawng ten au ruai Ruaina kha engvanga ngainat awm ni ta nge? Sual reng reng nei lo chu sualah siam a awmin, chu Isua chu kan sual avangin man tirin a awm a, Rom bungbul lamah thiam kan channa turin kaihthawhin a awm. An chhe dawng thing kraws-ah chuan Pathianin Eden huana mihring siam te a ropuina tarlanna tura thuneihna sang em em a thil siam zawng zawng lal leh hotu enkawl leh vengtua dah kha hnawh chhuah awmin thih nasa lah lo tang ta a, lei hi nangmah vangin an chhe dawngin a awm ta a ni, a ti hial reng a ni. Nang leh kei hi lei an chhe dawng a siamtu chu Setana lawm, Setana lawm kan tih laiin Lalpa Pathianin a duh taka siam hi ringtu nun tun hun thleng hian Eden huan atang khan Pathian thlarau chenchilh mi hi kan phalna la lovin Setana hian engti kawng mai min pawng lak thei lo. Chu chu nitin zantin ringtu nunah a ni ta a ni. Ka phalna hi a la ngei ngei a, ka permission lo hian sualin min bawi thei lo tawp. Chu chu i ngaihtuah ngai em? Awi ka thianpa alawm, ka thiannu alawm, ka bialnu, ka bialpa, aa chu mi chuan ka rilru a tina lutuk a, khawvel thil ka ti leh ta mai. I rilru tina mahsela i chhandamtu, nangmah siamtu Pathian, A thisen a tlantu che natna lam ngaihtuah lo a, i chak zawng ka chak zawng, nuam i ti zawng, nuam ka ti zawng ringawt kan ngaihtuahna khan Lalpan keimahnia tum a thelh thin a, chu chuan Pathian thinlung a ti nawn fo, a ti na nawn fo thin a ni. Chu chu kan daih rei lohna. Chuvangin unaute u, khawngaihna lo chuan engti kawng main ka pianpui felna hian Pathian a ti lawm pha lo va, engti kawng main ka pianpui thatna leh thil tha ka tihna dan hian van min thlen si lo a, khawngaih ngai mihring ka ni tih kan hriat fo loh chuan khawngaih a min chhandamtu Isua hi a hlu thei lo a ni. Khawngaihna lo chuan ni khat pawh ka daih lo, chawhma pawh ka daih lo, zan khat pawh ka daih lo, keimah thil tha tih theihna a awm lo, Nahuma khan chiang deuh maiin a inziak a. Nahuma bungkhat chang sawm pakhatah khan, Nangmah a chhuak mi pakhat, Lalpa ka la thil sual ngaihtuahtu, suahsualna thurawntu a awm. Keimah atanga chhuak ka tisana dan, keimah lam a ral lo, Krista a ral si, ka lung leh ka mar a phut chhung chuan englai pawh kha lam awn thei reng. Khati lam duh reng kha mi khan ka chhunga Thlarau Thianghlim hnathawh hi a rawn do dal a zawi te te hian chumi chu ka vulh len phawt chuan min bawi leh thin. Chuvangin unaute u, zaninah hian keimah atanga chhuak ka pianpui nungchang, ka pianpui duh dan, ka pianpui ngaihdan tha ka tih zawng hi Krista atanga chhuak dodaltu a ni a. Chu tak chu ama nun nen lam a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lovang. Lal Isuan amah zuitu turte tih atana a sawi kha a ni tan. Aw chu chauh chu zaninah hian han inman lul teh Pathian thlarau zarah. Pawn lam atanga min sutu hian kan chhungril nun pakhat maina khawih pha lo. Ka hisap, ka duh dan, ka ngaihtuah dan, ni ka tum dan, ti ka tum dan hi Pathian thlarau chenna dip dal tlat tu. Ka lungphu hi a tawp hma chuan keimah lamah ral lovang. Kraws-ah Kristan a ching ral vek tawh a. Chu Krista chuan ka duhthlanna thutlukna min siamsaktu ah tang rawh se. A nih dan tak chu ah chuan Eden huana Evia tlukin Adama tlukin thu rawn pe mah sela Setana khan rul hmangin thu tawp a siamsak lo. Nitin zantina kan nunah hian thutlukna keimahni a awm tlat a. Mi piang thar chiangah chuan Thlarau Thianghlimin hei chu ka ti tur a ni lo, hei chu ka ti tur a ni tih min hrilh kauh kauh a. A ti ka ti sana dan chuan mahse, mahse, ka duh alawm, ka chak alawm, tha ka ti alawm, tha lo ka ti alawm, a lo ti zei zei a. Kan thinlungah hian indo tlat kraws a awm a ni. Hallelujah! Kan thinlungah hian kraws a awm a ni. Kalvari tlanga thing kaw kal mit kha hmuh hi lung a ti leng, pawlna pawh kan dawng thin. Kan hmuh tur tak taka chu keimah keimah van lal nghak i ngei hi a chhunga Krista Lalram ding chhuak tur dodaltu a ni a. Ka duh dana ka ngaihdana ka awm chhung chuan tuna ka thlen bak hi ka daikai ngai lovang. In ti ring ngam lo hlauh em mai kei chu ka ngaihthlak ni se ka hallelujah nasa tawh dawn lutuk a in va han che se su hlawm e aw hnehna hla do te kan tia hnehna chu lalpa ta ni kan tia kha kha hnehna puan na la tling lo ka hisap changel zik anga chawr chak hi hallelujah i tih thawp khan a at alawm. Amen i tih khan a at bung thin a, Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse chu pawh chu kan pa ram thil a ni khawvelin an hmu lo. Amen. Kha mai tur kha lo. I thlarau tan a sin i au. I silai mui rawn kap chhuak a nih kha a zen ringawt. Hallelujah. Amen. Awi tia chan ve tih te hi awl asin. Kei chu Pathian zarah a ho mai mai. Sual vang pawhin kan mual pho a kan chan a, Krista vang hi chuan engkim hi ka huam mai ni. Chuvanga la nung kiu keu ka nih hi ropui taka thil va dawn a ni lo. Ka thinlung awm ka taksain a tih tlang a tih lo tlang hi a ni mai chu chu. Chu chu a kai da a ni mai. Chu chu taksa thil tih thlarau a tih hlumna a nih chu. Ui Lalpa ka zu chakna min han tih reh sak rawh. Lalpa engtin nge niang awii. Kraws ah min tih reh sak tawh a, chu kraws chu ka nunah ding rawh se. Hallelujah! Unaute u, mihring tan hian a har a ni lo a, a thei lo a, a thei lo avanga Krista min pe a ni e. Amen Amen tikhan in tanna in man em? In man em? Le tichuan engtin nge Paul-an a tih? Hriattina te chuan a sat em em avanga ka inngaihhlut luat tuk loh nan tisa hling mi pe ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chumi chungchang thuah chuan mi ke an than san theih nan Lalpa hnenah vawi thum ka dil a, ani chuan, Hallelujah, Amen, Hallelujah, ka khawngaihna i tan a tawk e, khawngaihna fapa ka pek che hi i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna a ni tih famkima awm ni a ti ta a. Thil tih theihna keimah awm theih nan a ti reng reng lo. Krista thil tih theihna chu keimah awm theihna turin nek nek sawrna te, nek chemna te, a chi dang dangah Krista thil tih theihna ka ka chunga awmna tur a nih avangin ka lawm ta a, ka chak lo tih ka hriat apiangin ka chakna thlarau a lo lut thin. Hallelujah! Ka chak lo a ni tih ka inhriat khan Pathian ka lo hnaih ber alawm mawle. Tha theng thawng, chak ve vawh, tawngtai tam, lam tam, thil pe tha, inkhawm tha, ka intih veng vawng naah hian keimah lamah chakna lo hniam tial tial a, ka daih rei lo engmah ka ni lo tih Thlarau Thianghlim zara ka hriat hian kan chak lai ber a lo ni nia mawle, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan unaute u, chu nun chu Zoramin a dai tlang a ngai a, lawm, hlim, phur, dawng a tel tawh lo. A lawmna chu Lalpa dana a ni tawh zawk a, Hallelujah! Krista a lawm tawh zawk a ni. Vawithleng hian ka pasal thi ah vawikhat mah lawm thu ka la sawi lo. A remruat ah vawikhat mah ka la vui lo. Vawikhat mah ka la vui lo. Chuvang chuan unau teu zaninah hian chu Kraws thu chu Lalram linglet a ni e. Lalram linglet a ni. Amen. Chuvang chuan unau teu zu te, sa te, ruihhlo te, ingaihna sual te, tualtha te, rukruk te ngawt kha tihlum tur a ni lo. Khami thlen hma a, a duhdan a nung ka hisap Ka tisana dan, ka duh dan kir ker te hi rah a chhuah hma del be zel a ngai. A del be na chu nal tawk a tawngtai maiin a bet lo a, a rah a rah be a, nun min pe tu tana he taksa a nun chiah hian taksa thil tih thlarau a tihhlumna a ni e. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin unaute u Psalm 84 hi ka duh ngawih ngawih kum khua a ni thin a ni. Tha hi ka van ti tak em Psalm 84 thu hi. Amen. Ina awm te chuan eng a thawl e. Nang chuan fak fo ang che. Nangmah chakna nei mi chu chu mahni chak se min ti reng reng hlei nem. Nangmah chakna nei mi chu a eng a thawl e. A thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu. Zion panna lam lian chu eng nge ni? Hallelujah! Isuan keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a ti a. Zion kalkawng Isua leh duh dan ka thinlung pal tlanga a awm a nih chuan ka thinlungah i thinlungah Zion panna lam lian a kal tlang a nih chu. Hallelujah! Krista hian a famkim vek. Khawngaihna lo inchhandam kan ni lo kei chu ringtu nun pawi khawngaihna vek ka ti. Khawngaihna vekin min enkawl, khawngaihnain min chhandam a, khawngaihnain min enkawl a ni. Ṭana ruam chuan zawhin tui hnawmna te an siam ṭhin a, a ni ruah tui tla hmasa chuan mal malsawmna in a khuh ṭhin. Chakna aṭangin chak leh zualna an kal ṭhin a, Zion-ah Pathian hma chuan an inlan ṭheuh ṭhin. Harsatna leh manganna lo kal hi Kalvari tui hna lo puhna a ni a, rum vawng vawnga pasal hnena vui pawh dam zo tawh lo, nupui hnena vui pawh dam zo tawh lo, thian tha ber hnena sawi pawh dam zo tawh lo, Lalpa nang lo chu e ti khawpa leilung lama innghahna neih lohna hmun hi kha ṭahna ruam leh kha beidawnna ruam kha Tui hna lo chhuahna bul zu ni tlat a, Hallelujah! I maw innghahna kan la neih thim them hi chuan Lalpa hi kan lo la hnat a ni. Amah ngai lo thei lo min siamna chu mihring lama beidawnna. Hallelujah! Mihring lama beidawnna a ni tlat mai ni. Chuvang chuan zaninah hian in en chiang ang u. Rawm bungruk te, bung sarih te, ente mi piang thar tawn nih chian zia chu rawm bung sarih te khan mihring chhung lam indona a ti a, mihring chhunga inmil lo zia hria a. Min chhandam a ni he dan hi ka lo hre ta an tia chang 21 ah. Ka rilru tak takin min chhandam tu Pathian ah chuan ka lawm si a. Mahse. Ka tisa na dan hian Pathian a do a, a van ri thei thlak tak em, ka va rum nasa em a tih hian Paula hian Paula a lo man chho mek a. Paula man chiang lutuk a, a chi ai a, a mang a ang a, mahni nunin dona fil ah a lut ta a. Rom bungriat a awlsam deuh teh hian chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam lo chantina reng a awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a, tisa tisa dan avanga keimah thlarau dan chu a chak lo va, a tih thei rual lo chu Pathianin ama fapa ngei tisa chu a lang puiin sual thawi nan rawn tirin Amen. Tisa sualna awm chu thiam lo a chantir ta a. Tisa dan zawh lo a thlarau dan zawh zawk tu keimahniah hian dan thuruat chu hlen a awm theihna turin engtin nge rawng bungrukah khan a ti? Chuvangin in taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theia chuan sualna in rorel suh se. In taksa pengin kutin ke in awka te pawh chu felona hriamhri tan. Sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mitthi zing ata nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriamhri tan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Chutah zet chuan chang sawmpaliah chuan tuna kan chai nasat sualna in inchungah thu a nei dawn tawh si lo. Dan rorel a awm in ni lo a, khawngaihna rorel a awm in ni zawk si a. Khawngaihna la sual a hnuaiah hian a lo lang a ni. A nih leh dan rorel a awm kan nih lo va, khawngaihna rorel a awm kan nih zawk si chuan kan sual mai dawn em ni? Hnai lo ve, hnai lo ve! Tu hnenah paw'n thawi tura bawi a inluh chuan thihna khawpa sual bawi emaw, felna khawpa thuawi bawi emaw, a thu inawi a bawi chu in ni tih in hre lo em ni? Nang Pathian fa ni tawh, i mihring ngaihdan a nung tlat kha Tisa dan bawi a i tang a, a bawi che a, thlarau danah khawngaihna bawi a i tluk luh ngam chuan a hnehna i ṭawm char char ang. Vawi leh khatah harsatna tawk lovin kan ṭawm mai lo. Kan nun kan chai kan chai a, kan chai kan chai a, Zabawk lui kai a, Jakob-a Pathianin a buan ang khan, Pasal te, fa te, nu leh pa, u leh nau te nena, thian te nena kan inbuan chu a la hla. Keimah ngei mahni intenna hmuna ka luh chiah khan Israel-a Pathian Lalfa a rawn ding chhuak dawn a ni. Chuvangin unau te u zanah hian Ṭahna ruam aṭanga tui hna thar, beiseina thar nei turin zanin aṭang hian e ka kawng zawh ka lo hai. Ie ṭawngṭai thei lo khawp a i ro a nih pawhin, Bible chhiar thei lo khawp a i ro a nih pawn i da lo, i chhe lo, i chau a ni lo. Lalpan thlaler ah hruai che a, thlaler kal a zirtir che a, thlaler kawnga i kal a phal a, in inngaihtuah anga rawng bung sarih a, Paula tawngkam ang khan Lalpa chhandamna chu chu i chiang kar dawn a, i tih duh zawng i ti tlang thei lo a, i duh lo zawng i ti leh thin a, i inpe phal lo va. Full surrender i pek lo thin avang a ni e. He nun hi chu e thatchhiat nen a inrem lo, a theih loh bur, a theih loh bur. Mo fel tak ang a lang. Kan inah lo lawi atanga an chhungkaw ei rel dan a rawn rel tum, kan chhungkaw ei rel ang tlawm lo, a thak leh thak lo chungchangah te, Chawi siam danah te, ki dang dangah mahni inchhung zia pasal tena min chhawm luan tum chuan intih thiam lo a awl a. Krista mote hian lei mite mizia kalsanin van nun kha kan zir a ngai alawm mawle. Krista mo mo tha kan ni a ngai alawm le. Chuvang chuan unaute u, van duaina kan tih ṭana ruam hi Pathian lama beiseina thar min siam sak tu thlarau lam tui hna hnar a lo ni e. Chu chu kan hriatfiah theih nan Pathian in thute mal min sawmsak theuh rawh se.